ole clear tu te hin zawain je bek labuk le vek chewa hejana chuanin pangpar en kolna na thil thatak mai namdang hoin an war em karon thil ve don chewa he ka ma hianin baking soda vinegar white vinegar le ange ate na karon in chopa karon thil don chu ni he in mong hianin baking soda kha 5 milligram kha ka hantel ta a chuan white vinegar kha 5 ml kan ti meng 5 milligram tin an soya ma se 5 ml ang kha ni meta chuan ka hantel le a chuan tui hi tui ml zanga a kan tui ml zanga kan pol don ni ta hian mo chuan kha pangpar kan pangpar engpo hi a pH balance siamna pH balance kan ti chuan soil acidic siamna kha anita a hi tunlai hydrangea kan ti ho te hian an nge em a rose demo khatiang pangpar sang ente kan ti ang camellia haute mo khatiang ho khan an nge em ani chuan saron haute point an nge veka an ti a chu zan in chu rose hawa khan try kan tive chin don ni chumo chu a that karin na chan chu ke point baking soda le white vinegar te hi a tha em a he shik bom ne ho te hi a that ve ni chumo atirem ve a chuan hi kamal te ka puntir le dona chan chu 500 ml ringot kha atlema wang khan ml sang khat liter khata lo ka siam dona liter khat lo kan siam don chuan khami 500 ml sa kan siam kha ai angzat kha kan bel le me don ta ti hian liter khata 10 milligram baking soda mo chuan 10 ml white vinegar kha kan pol ti na ni chumo liter khata khan kha kan pangpar na le kan pot le ya te kan pol don ni chu kan pe don ni chu tui pek ang khan mo kan spray seranga kha acha em a shikin an bom lo pha an na te an kung te hrisel pha an zung khan chocha kha alo lak lu thei pha anti ani chumo chu zan in chu he kan test ve don ni chu he cross par hi chu amo em a balhla manga ka enkol par ka ti to kha balhla mangin ka enkol para chuan alo par tam le zwal theinan khang baking soda le white vinegar le tui kha ka cho pula chuan ka cho pol za chu atop lama te po sa phawin an ti dan te po karon da vele ngamo indo enzel don nya ti hian an ti ta a an na an pangpar na te po an spray hi saron te po ka pe ve kan hi thi pha em lo thura ngai la an lo thi pha le si chuan boy thak ve wang tro chuan kha khan vinegar khan pH balance lei acidic soil kha pe a ani tur angin alon ni pha ta a chuan khan azung kha an thok tur angin an thotha theya chuan lei than hip tha thei an ti ni chumo chu kan han test ve ni hi chuan ana te sprayer ka han da sprayer a chuan ka han spray kwal vela chuan ana te saron te hi an ku mum te hi pangang te pangpar hei khaw te tam em a tun la ya khang te khan ei du em a khatia kan han spray kha chuan an ei du lo tura ngai la chuan apart te polo that jok pha na ani ta ka ti in be se na nen ka han ti ve ni chu tha an ti kha chu ka han test ve a chuan a that na mutur chuan hi kar khata ve khatal ti thina ngai ni chumo chuan ma sengin kan thei leng mo boy nen mo kan lo mi ina tha an ti ang zong te kan ti ve man thin lo ma se kan man chang hi chuan han ti ve thinila a tha ve a to lo boka white vinegar te po bur te chu somnga po tling lo ni ta baking soda po tiang khan man tlom te an ni hloma chu wang chuan a to lo boka ti thei chuan ti a tha khop mai kar khata ve khat kan ti a kan pangpar te lo par vul le tur ni chuan man tan chuan ti ve kha tha in ka sia a chu wang chuan a practical in kron en pui le chu ni chuan hei namdang te poin an war em a ke po in ka sheve thina ma pon rosa te po a thalu tuka antina sa thailand ho te po in an ros te na the em a par choi zelama kung khathi hei ke ni chu tren khathi chon kan enkol thiam lo chu ani ma sei kumin chu karos po ron par tama thi si lo buk tha si lo han om renga kan han kata an thile thom thoma then chu atang ten ro le phuk phuka
ma sengin leikha an mang thol ti te pawh ka sawi tawh hman hi khan chuwang chuanin hei keima vi nun ngei rose chen buk mawi em te si buk si ni hi maw heng te pawh hi ka vi nun hi ka han spray kual vela thih pui lo dur angai la chuan he rose hi a mawi hi kan ti khawp maw sen hlara he ku mum te mawi dan hi maw hnah nen hian a in rem ni chu chuan hei an thuriam te pawh kan kap vekang dan in chu a test na ani boka hnah te para te kan han kapa chuan an lo hrisel pui tak niala beiseina nen maw an hrisel tho na in kan ti vel chak le tlat ani hi chuan hei tian kan han kap kuala an thuriam te pawh en kul an nuam em a leithol coco pit te perlite te chuan compost a chuan vermi or bawng ek maw khang te kha an nge em ani chuan khu thingpui fe te pawh kava pe zeuh zeuh thina det ut vek an nia thingpui fe ro te kha maw ro te mela man nuang kha chuan hei tian kan han ti ve nia an thuriam te pawh hmu nom chho ve em ma chuan hei lo te sar me kan han kapa maw la hu tha boka hei ka rose pawh ku mum tam balhla kor nge em te an nia balhla eina hnu kha ka chep noya pota ka vada top thina tui kan leile a tikhan chakna kha lo kala an lo nge em me ni chuan hei tian ron ku mu ma khami white vinegar le baking soda khan shiklaka shikbom tu laka khan lo vengang an ti ani chu chu kan han test ve a chuan hei an soi dan chu hei thil pathum poimo deuh pangpar thatna par thatna an ti ta a kar khota an tiang hi voi khat zel ti tur ni a pathum man se pakhat na chuan baking soda 5 mg le tui 500 ml pola pangpar na le pot le spray tur ani mo hi chuan ta chuan white vinegar la tel lo baking soda le tui chau ani chu chuan step pani na chuan baking soda 5 milligram le white vinegar 5 ml tui 500 ml pola pangpara spray emo tui pek anga pek tur ani ta hei hi pH balance siam nan tangkaya thlai zung ten chuan ei that pha thin an ti ni chemo hei rosa te pon spray sura hetiang na tan te khan hrisel nan khan acha ani chu chuan na eng kan ti tui ek thet ang khamo chuan pathum na chuan tui liter khata baking soda 5 mg le chini 5 mg pola pangpar na le ya le tur chuan na lo eng thin le hrisel lo laka aveng thei an ti bokani chu kar khata voi khati tur ani a chuan hei an camellia te polo parvula an soi ang tak ani e chuan that pui tur ngai la chuan chu wo in chu zan in chu kalo shil ve le chu ni chu in du chuan in lo test ve theyang hei tai chaina dol te pawh mawi so khop maya ti khan in lo ti ve don nia mang tha mut tu le